thlir tu te chi bai vek ule tun tum kan video a chuan tur chan pura tran dar lon jin kong kan zo na video toy te I thlir ho le lo kang u kapa in tong trai na in min tha zo nu chuan airport lampan tumin kan in buat sai me ka chuan kan bung ruwa kan thom hno te chu motora kan tlang kai hloma ko unau te an nupui pasal te nen an fa te kan wa te nen min thla a chuan thla te kan han la ho le phot ani chuan mihring damchin hriat ani si lowa tuna kan chuk thlak hian Spain lam kan tlang don awangin engtika nge kapa hi ka hmu leng o ti ka soi thei ta si lowa beiseina thui tak nei ma ila kapa achak to lo nen tun tum chu kapa hi sun sa in ka kal san don ta chu ni a mihring taka ka ngai to chuan ka ngai hle a kho har thlak po ka ti hle mai khovel hi chu in thenna ramania ama ro chu pathian ko ta engkim ma oma lalpan kan thatn turin engkima namin tho sak thina chuta in ngat tatin chel tak chung zelin kan in thla liam ta ani don't worry we meet again how to see you soon Infal airport panin kat kalme ka hey kanalte zona te no pa in min rot tha a so ta son ma thani oma chuan wilia ani boka hi infal kong ani a alakma boka chuma jing chuai ani chuak mu tura la om lowa avot em bok ani ole konga kan chol loka tuna kan mu mek barrel lian pui pui so petrol check khol na mun pui infal lu don ton tira hian oma Mizoram in silchar konga har satna kan to piangin helai munami hi kan teng lorry hovin an han phurwang wang thina amun arem changa an nga hle ani an check khol muk hle ang ti hriat reng mai tuna kan mu me kang hian so tuna po son teng lorry lot lak tum anin tlar put mai ni chuan airport chung parking area kan pan me kani kan thleng ma hle ani dariat che kan thlenga gate pon la hong lova mi pon la tam lova infal airport chu an flight timing ero dar som le binit nga turania Julian bung rote la chuak sela loin ready sa ilamo kan thun a kha thil khai tur om vele zel mai all that we need for tea and this kind of thing. Yes. We came only with this. Yeah, it came only with But she bought but she bought some tea and I think some medicines with tea. Or maybe some local dry onions, fermented, all this. Yeah. That is what we need, when we travel to Manipur or Mizoram or wherever. Yes. You know that she wanted to bring shower soap from Spain. What for? Because it was smelling better than the Indian one. So you can have shower soap at the airport when you arrive, but you will be carrying it from Europe through Asia, arriving here. Well. Nia, he Infal airport ani. Infal airport hi pui ve deu ani. Flight low chuk le, low theng le. Chuak an nga bokamo flight hi tho na tung hi an nga le mani ni ken tho na enge mon za hi tung ve tak mai a che phei chu ka shalo na somvel bor chu a thok chuak ve tura kangai
kanau John at nu pa po an felin min tha thale a an chunga an nu pa chunga po lom tho ka soi nga la ni chuan airport chung lut turin kan kalme ka kan thom no te x-ray turin tran kan han la me ka in dot ze lit kan kala Manipura kan hanjin chho chu bungrua kan nga lowa kan jin jang khaya a ha dam thlak phia nani ichuan counter a kan ticket turte kan boi pui me ka ichuan kan flight hi ama boka tin hun thol kan nga boka mi an latle ma lo lut po chuan an lo lut tran don chau zel zo kani flight miss pal te kan lawa an puan te kan hrelawang ti lawin kan ngai ven jing hle boka po ta thoron in ziak te kan clear chen mai ni kan flight an delay ya dar kar khatin dar som le midin nga thok tu kha som pa khat le minit som hi panga thok tu rin an ron delay ya kan la khak chal chal ni hei ma ron chu kan thok tuang thei tu ra nga yang chuan kan thlok tluang em a Aizawl airport kan thling le ta der mai lengpui airport chu lo hring dup mai a ti chuan an renovate mek boka an zop nyuk chuan a hu nom tham ve via wang lengpui a kan tum chi a so chiar kan ei don airport a kan rila trama mo kuma ruak lu tu ka chuan kan hanin ei puara thui takan tlan nuin Aizawl khopui chung kan luta ti chuan bong kon phei kan tlan me ka zemo bok lam zel ti chuan dar lon pan zelin बाजार का दिया बाजार का लाही chuan thuam pui zema bok kom chu kan zo zela ti han kal zelin kan tlan phei zelani dan la theng thui em lo bo helai hi khoi lai mun nge o bo kon kan pel to zem bo kan pel to a lai hi eng khwang nge khoi lai mun nge beroli vel bor kan thengani kan theng tlai don ani hi ông siam that hun wang lai ni boka a then lai that to em atla na nuam zara ma po kan son chaka a then lai ya ero tle min do thei de wala ngai abi bo dewa khuboka tin motor in pel turin motor chukle chawa tam box si tu na kan mu kan tlan na lai mun me kong te hi atha per to ania e hi an siam zo chin ani to a ti hian darlon kong te han kan kal zela tui real ero kan la thleng thlalowa he hian tui real min try thleng don ani hetiang zela kong atha chuanin darlon po anai sat don ani din darlon mai ni lo a kho che vel te po anai war don ani me thingpui kan in don ni heta hian kong laka kan chon lei lo ka loka thingpui kan in don ani tui te hal to bok amo We are going to have a cup of tea here for a while on the way to Darlon. We can think in na hun doran hi. Ni balha kan leya som nga man. Una balha hi Spain nen khai khin chuan atlom hle ani he zong hi 2 euros man vel ani. In what sai la kal turin tiro. Zana thim de utan to hei.
deuh tan to a kan thleng che tu na hian darlon kan thleng che zan dar sari le chan ve nia okay hei ka ma patte ka phano te ni lo ho ke Nice seeing you again. yeah Oh, the lady Selfie is active. hei ka phano ka tunu ni hi te hi chi bai le boi te ale min ale ka luak che pani Undalu o kay chu kalwak che pani ni hanin pia sa long ro se balla le tumbu te po karon le kha ta son the traditional gate chuan vo in chu kan kalna thui wang boka darlon kan tlang ani aleng puya changkhan ka chaw de hleka motor te kan roya kalu te na a nuam kan nuam samme ulawa ka chaw ru riawa amaro chu ka zia he chuan darlon ka mak pa te in kan thleng ta ni Christmas ala kara I don't need to Spanish. in tharan lo ni ge to alom nom te ni in thara kan loi don ani hi kan khai Christmas tree an nei bo ka hei avalom on ve I didn't see the camera. an ram don lo to ta hian o poi lo ta hian kan room tur ani hi chu avalom on ve At I have bathroom. This is the bathroom. You can use our bathroom. Wait, also. Okay. We are heating up the water. okay There also Thank you another very freezer. okay nice Let me show. This is our temporary bed. okay Temporary in. bed. an bedroom te min han fan tiang ha zung a Very nice. There will be the shower. Yeah. Everything is in use. So you can take bath here. dan lo na kan hin tur fa te in Very nice. This one. Auntie Sadie brought for us from Switzerland. Very good. Yes. very good So we can look Chavel. laptop. nuam hi Yeah.